than tlang la si le pasal tha ai niara then som pariat na ai niara chuan tum chinge mu tum chuan thinglam a chhuah san ta a tuk thuan ei hun oma chuan lungmak ngo a thlenga than pari a aule ta ruai mai than pari lung oilo zeta aron chua hun ngakin lungmak chung zol zim te a chuan a thule wanga nekina chuan thilrim tui deuh hi a hele ta than pari thin rim ang hlek thom hriatin be sei tak chuan a hnung lama ke pen ri chu ngai thla in than par than tlanga tum chinge mutur chuan ka in pei to nang I in pei to em kan kal ngal mai don em niang en po en lem lo hian alo ti ngala than pari chuan ka kal lo mayang ka kal thei lawang ati tatlat mai ai nira chuan than par kong mi ko mu lo ten eng tin nge mo keima mai chuan ka kal thlen theiang ni ati vin thaka than pari bok chuan ikal kalin kal la ti nia keizong helai ngo hi ka en ko la ngai tlat mai nang mai in han kal phot mai to ati le maya ai nira chuan ama a an lo soilok vek to dana than parin a thu san le tamai chu alung ni lo ta hle a rang zeta ding chuak luain than par I thu izuk le si angmo vin zeta ati rual chuan than pari ma chon zongin a in heranghal vuta ma se than pari bula nula mel thazet a mu rual chuan a thin rim na zong chu vombo ang mai ni in a thin lung sak tak chu tui anga nem ma in thlakin tum ching ati zoi sapa tum chingi po mi tui tling piawa dingin ai nira chu alo mel ngara than pari chu anui vera khaile indi te chuan in en rengkha in du tok don em ni khonge ti tur kanai tlat mai tin a in thiar filim santa a than pari kal tur mi tui parol teu chu ai nira chuan a mu mai ho lo thung tum chingi chu ai nira tanga bin a chap ta lepa ai nira po chuan nget taka ku in tum ching ron zon che ka tumasin khoya nge I ombo eng tin nge I ron kal thai ai nira chu zo na lirin akhat ani bere tum chingi chu ai nira om cha thatel tol atang dak pu phewin ai nir soi tur tam lutuk ka ngai lutuk che ka ngai tak zet che sin itel lawa nun ka zuam to lawani ti in ai ni le ta lepa ai nir po chuan tum ching keipon ka ngai lutuk che lom than pari nen hian aron zon che kan tuma ka mu thei che hi kalom hle mai tin aku nget sawa chuti lai chuan than pari o thian khar rian hreta a tum chingi chuan oi ka thian in sum karna nei lek lowa kan lo ko sak chu ni mi han thathiam sha maniang chu atita a tum chingi chuan a poilo ve ka thathiam nu tuk chew lom lo ti ve maya lungmak chung zola chuan an thu thapa than pari chuan tum ching thil om dan chu kan riat ve a poilo chuan han soi ngal mai la hria tawa cha kom ta ve thil poi pangte a om em long chumo ati zom zata tum chingi chuan in hriat nge angai zo kani than par ka thian thaber ini a ka thu soi tur hi soi chuat thiang lo tlukani ti min hriat sak masala ka duani ole thil om dan chu hei hi ni ai niara pa pasal tha ai linga kha awang lain kanu nen hian an lo in kom thin ani ome lalfanu mewina hringmi angai ti an hriat chuan kapi le pu te chu an thin rim kher maya keima min tiang chia khan kanu chu khungbe ani a ti chuan kanu le ai nira pa anin mule to ngai lawani ti chuan kanu chu a in chir em a tlan chu atum lai takin pasal tha ai linga khan la sinula pakhat laka maktak main fa lo nei ti a hrele ta sia ti
tichuan ril hreum rengin dam chung hun a hmang ta a tuna hian kanu puina in karon tlan chuak ta ani ma se kanun min pui ti hi tu man an hrelawang lasival rual ral bei mi ten min zong mekin karing ani atile ta a ai niar chuan lasi in ral bei mi in nei rang thliamo alo ti huwa than pari chuan lo chang vatin nei rang thli e hring mi te ang tho hian lasi te po hi kanom ve ni ma se keini chu lalin thla chhon dan le kan lal te hi meichhia vek kan ni thunga in kholal te mi pa an ni thin kha keini a chuan meichhia an ni thin ani tin mi pa te hi ral bei mi kan ti maya ram en kol emo engma an nei ve lo ma se ral bei anga ero chuan an na ani ve thunga pasal tha te po kan nei ve thlapalom alo ti a tum ching chuan lo bel sa in than pari hi mei chejinga ral bei mi ni thei om chun ani alo ti zom zata ai tura chu angoi wanga angai tu amuk mel kher mai chuti ani chuan khoran te in om ve ti na ni mo tia azona chu than pari chuan lo chang varin te reng mai keini than tlang hi kholien ber kan ni a thlan tlang hi kan dot an ni tran tlang la si te hi apathum na ni ve thunga ti in la si khopui in dot dan chu asoi ngal zata ai ner chuan mak ati kher mai ani chuan tum chingi chu ral bei mi te chuan ron muta se engtin nge an tiang atile ta than pari chuan a thalo khopang lasi te dan abo sia ta wang le lasi khopui ti ming hliauna ani awangin thi thlenga hrem thei ani alo ti le maya ai ner chuan tum chingi chu a en wanga tum ching keima wanga hremna i to thei tur shereng chunga iron kal anga hi apoi ka ti ma se kalom tak zet ani lungai lola thlaphang lek su o tin tum ching chu anema tum ching i po chuan ai niar ibula chuan engma ka laulo min ron mu in min ti hlum don po ni se ibula chuan engma poi ka ti lo chung zong ai chuan itel lawa nun man ka lau zo ka ni itel lawa nun man ai chuan thi na chu kata na na lo lutuk ti in anui sen sena than pari chu a tho hloya ti hian lo om ta ula ral bei mi te an lo kal le kalo thli thlai ange karon kir le ma chuan thlamuang takhan lo om phot mai ro ti in akal ral riaya ai thura chuan tum ching than pari kha kan ringam mewang mo ati chuak phonga tum ching chu nui sen senin ngam te renge katan anun alan ral rayang ati maya ai niar chuan engtin nge irin em thei ril rudang alo poreng thei sin ti in ama a an lo khosak tun dan te hril ngam si lo hian than pari chu rin tlakin aring lo dewa tum ching chuan ai niar ril ru hrathiam ni awm tak hian ai niar rin nga mani engtin emo in lo om ani pon kalaka rin om turin ano pante ta tang zirtir le enkol ani a min phat san ngai lowang dik tak chuan than pari hian adu tak zet seti po ka hrenga ma se ka mu che khan ka in sum thei ta thlot lo ani zana ka mu che kha than parin a soiwang chawa ron mu che kani a ma se khami zan tang khan ka thin lung zong nei tu ininga lani ke hi diklo zok chu kani a ka du em wang che in ma ni ma ka sirta ani hi ati chuai raya ai niar chuan ku anain tum ching engma hi diklo a om lo kan hun ton le kalmek te hi adik lo tia in chhir emo tlan chia san emo ai chuan kan hun man mek hi a tha zonga man itum zok te ang tite ni sa e mai buk chete tal i khorang miang ti in
chem pui phorin lungmak bula thing tuai le mau chu asat ngal soka reilo te a an pathum om theina tok vel tur buk chu a zo tamaya than pari lo le thun chu an ngak tawang wanga khuwa thim nu po chuan than pari mel reng mu tur ala om tlat lo mai ai nia ra chu angai thata lo ker maya zon mai te chu adu uta ma se tum chingi chuan lo dangin ngai tu reng su a tha em ang kalau kir ma chu thlamuang takin lo om phot mai ro ati kha ti in ama po chu a thlamuang hle renga ai nia po chuan chutia tum chingin arin awang chuan ngai thatak chuan a om ve ta a phul mun kholal sang chema pasal tha tumanga le wal upate tlangwal te chuan phul mun nan thlen chuan lal ne na chuan an vui mu helian kher mai thinglam pasal tha te chuan an holam an nunglama tang zuya beya puin an pasal tha ai nia rapo a in buan pui man lo thu tunga ma chuan thiam takian a soi zuwa lal sang chema chuan thinglam chuan an pasal tha ai nia ra chu i phoyan lau hle animo chutianga ka pasal tha buan chak te chunga an lo chet aya salam an choi nge anga yang salam an choi du lo ani chuan mit aya mit ha aya ha kan ti tur ani ang sal tha dar awle upa pani palain kal ro se tin tlangwal som thumin zui bok ro se ti in thu to pasoi ngal tarum rum mai lal sang chema thu angin pasal tha dar aw ti chu thinglam panin an kal ngal tanal nala ni zet an kal nu chuan thinglam kholung do an thlenga thinglam lal rang suana in panding ngalin lal ina lu po dil masalo chuan an lut tlang ngal roka lal rang chuana le pasal tha ai tura te lo omin ai nia chungchang soin an lo ti mol mola chutia khwal melan muta thut chu an be sei lo lam tak ni in an hoi phok ra mai renga pasal tha dar aw chuan lal rang chuan phul mun kholal sang chema thu kenga local ka ni kan lal sang chema chuan ka pasal tha lu sei tlang dunga buan chak ming thang ber nunglama tang vea i pasal tha ten an lo bei awangin salama sial i choi ngei turani i choi du lawani chuan ha aya ha mit aya mit kan ti ang ati ati ngal thora rang chuan chuan chuti animo enga po ni se thut mun remin kan zu pui tui tling hi handot ve phot ula thate te in kan soi hoi uzelang chu ti dam duain zu pui chu a han suwa dar awa chuan rang suana zu pui suwa sak chu lo beng sokin thinglam lal doi ata om ka du lowe kan phul pui lal sang chema zu pui thlum hluane lal dang nam chum zu pui dot thayan ka moi ne mo rang chuan sial kai tur chu khonge om ati changkhol mai rang chuan po athin rim kher maya dar awa ma chuan chuan ading ngal vuta nang ni duwa salam ka choina chan tur ka khelove phul mun pasal tha te nunglama tang kan bai hek lawa ka pasal tha ramkal holam an lo buana an ne lo zok ani khamo ati let ve chera dar awa chuan chu salam choi itum lo mo anti fiak thaka rang chuan chuan katum therte love in lal sang chema ne na chuan angam ngam kangama adu du kadu thinglam lal rang chuan na ti han ti molang che ati ve ta phiar mai le chu tiang a rang chuan alo lo chu dar awa chuan aring lawani ange makti zet hian rang chuan chu a enka hawa sang chema upa pakhat chuan chu ti fakawa ipong por zok chu le kan basal thate in bei nu mana i tong chal tlai boka i kam chuak chuan lukhong anei nge yang alo ti ve chera dar awa po chuan a ko nam vei thuagin sang chuan kan lal sang cheman thu mi sa awang chowin
nang le I pasal thalu hi kalari lawang ale peka chuan himdamin in chuak lo topang le ti in rap chung chu asa thlatorum ruma chuta zet chuan ai thura a in sum zo ta bik lo pasal tha dar awa mai sira ta din sil zokin tuna hian idu su tiro le ingam ngam kangam idu du kadu e ati changkhol mai dar awa chuan ai thur chu eng soi set set lo hian asat ngal thora ma se khual kai pasal tha in thla da ngai lo ai thur chuan dar awa ban chu man chatin a nar ko na tak a chalin a han to ngal soka dar awa nar chu a thi ngal zoi zoya amit tui parwal kongin ai thur chu a bo chil ve ngal roka tlangwa te po ron che ve ngalin ai thur chu beiron ngekhi antuma rang chual chuan rap chima thingfak pot dok zokin tlangwa ron nai ber chu alo hem thlunga topa midang ron nai te po chu hem tumin atin uai uaya ron nei ngam an om bik talawa ai thura le dar awa ero lal in chuat rupui nung lupa chuan anin le thal thiel mai le rang chuna chuan apui vai chuan valro te chuan an ron bo ron huk don si a ai thura chu pui thei lovin valro lo nai tur te chu aveng tangota ma se chuti chung po chuan ron bo tumin an tin zuawa upa pakhat chuan beiro u alo ti ve chen boka dar awan ai thura ale thar le chi chu nuai lama tang dar awa ban chu nget zeta chelin a hnung lama anem chawa akut le lam la in a han pot tawaka dar awa chu a ban le ka wang chuan ai thura chunga chuan a in le thoka ai thura chuan a ngonga alo ku ngal chat boka a thei topa ai thuran a rek chia mai chu dar awa chu a ang chuapa a meng pual hla tan tareng mai upa pakhat chuan tlangwal te u a hun lai takani e bo ang o ti in rang chuna chu an bo ta huka rang chuna chuan a thei angin lo bei let ve ma se an tam ne shima ti gaina a om ta thlot lo ani rang chuna po chu chuat lai a chuan a thal hola ai thura po chan thazok ni to ma se phul mun wal rul ten an han chil ron chia mai chu thilawa ruang ani ta hot mai chu ti lai chuan lal in kong ka pui a in the hong thuaya pasal tha ai ranga ron zuang lutin kap za male chal thianga ten an ron zui lut nga zat boka chuat laia lal rang chuan ale pasal tha ai thura te tlureng an mu chuan an thin rim kher mai ai ranga chuan tu tenge in ni lal in chung em po za lawa che tho du mi suak sul ho ti phiarim chuat laia rang chuan ale ai thura te mureng chu apan ngala dar awa chuan a chem hriam zeta lo sat ngalin ai ranga chu a person man lawa tlangwal ten ron be ron ngalin ai ranga chuan a chem ne na lo in vengin a tal boi kher mai chal thiangan pui ngalin kap za ma ero a chem sei zum hriam zet pani phoi dok zokin phul mun wal rol te chu aron sam ve ta thunga phul mun wal rol te chu an rak thota lal in ro pui chuata chuan phul mun wal som ni tha zet te chu an thal ta phung mai dar awa chu ai hrangale chal thianga te chuan chel betin an nung khir mola chutia lal in chunga an rik rum ta ka chuan khumi te chu an ron pung khom tupa tlangwal te po lal tuala chuan tlan khomin wal upa lian thanga chu lal ina chuan alu du ka thilom zia han muwa a ria chian meu chuan a thin rim kher mai pasal tha dar awa nung kira an hruai chhuah tur oma chuan a han tlo ngeng maya lal tuala chuan a thlok thanoka wal upa lian thanga vek chuan tlangwal te u he phul mun pasal tha in ti hian kan lal rang chuan ale pasal tha ai thurate lal in chunga nu khungin
tlangwal som ni rualin lal in sunga nge an beiron ani chu ti in dar awa thing thi chu atlo le ngal zota wal rual thing rim te chuan an ron chil ron ngal huk boka pasal thaten thel ngal vatin tlangwal te lakatang an lak ran meu chuan mu tla ko loi om to lovin azoi nuanga kap zama chuan amar phu dekin athiam ang tokin ahan ena ala thilo lowe en kol turin bolpu an ko ngala pon doa upa pani ding te chu wal ro te chuan chil ron le an sa kher mai lal rang chuna chu nar thi buile samthur bumin pona chuan alo chuaka thinglam wal ro te thinglam khuale tuite u voina kan thil ton chuan mi bar khai le mai phul munlal thukeng tu te hian kalal in chunga nge miron lu hungin pasal tha ai turanen kut miron thla kani a khuale tuite u engtin nge kan chan le don le ahan di chia chu phul mun upa te pani chu lungin anon vom ta sup mai ang chuna chuan ban pharin ahan vin thaka du tok ro u khai heng upa te hi chu kan zu an ngai ani kan tir ho le anga an lal ne na thu thlen turin eng thu nge kan hon tirang le tun tuma chuan ka khuale tuite thutluk na angin kan kalang atile ta a thinglam mi pui lal tuala pung khom te chuan an lal an ngei nat em alal in chunga nge lu chila an in nga na le an rin pui pasal tha ai thurate tha tuma bai an ni chu an tur nangang mai an ngam kan ngame an ti ta cheu mai lal rang chuan chuan ole a tha e maro chu leideu nei khuwa kan ni le don ta ti na ani a kan in ruam man fel viau angai don ani ati le dapa thinglam mi pui thin rim te chuan poi an lo ti lo na sakher mai phul mun upa te pani chu ho tirin thinglam khuwa te chuan salam choina chan tur kan nei lawa phul mun palai ten lal in chung nge ya lal le upa ti lum tuma kut an thla ka wangin salama sial pani in choi tur ani ang salam in choi du lo ani chuan ha aya ha mit aya mit ani ang ti in thuan ken le tir ve tangata phul mun lal sang cheman thinglam khothu a rial chuan a thin rim kher mai tlang au pa tirin a khot langwal zong a ko khom tir ngala tlangwal te an kim nu chuan tlangwal te u ka upa te le kan pasal tha te thinglama palai kal te chu thinglam ho chuan kut an lo thlangin an ron tlan che ho a tlangwal som ni lai kan in chan bokani kan u naw te lu milak saka lal thukeng tu te meu lo bei du khochak fa nai poi ho khuwa khi kan chimi thak tur ani ang han ti chia chu phul mun wal ro te chu an ho ta dura sang chema vek chuan khuale tuite u kan theina kan chakna hi kan u naw te tan kan khotan I mangral ang u o pasal tha tungamale pasal tha lai buang ate khan ral kai thei tlangwal eng za nge kan nei han siar ula abo bang om lovin kan thok suak tur ani ang ahan tile talung lunga pasal tha ten anin siar zo chuan mipa ral kai thei chiao po mi zathum lai an lo oma atuk jing wa ruala khuwa chua san man turin lal sang chema chuan thu a chua ta cheu mai le ai niara le tum singi po than pari ngakin buk chunga chuan in ngeng rialin an thuduna tum chingi chuan ai niar kapa chempek che kha I hon tak lo awang khan kapa lung a oi lo hle asin hon reng tur chelom ti in pangchang zatian ai niara dara chuan a bei hle a ai niara chuan nang ka mu thei to lo na tur che a ngei dam midil lok na chemani a kha chem ai khan katan hian I hlu e matin ni alo ti maya tum chingi chuan kavalom tak em ai niar engkim chan don ma ila
nang ka tung chi hi kalom kim thawani piang non le don po ni ila ang tung lo chia eng kim nei thaya ai chuan nang ne na dun thaya eng kim chan ka huam zo ka sin atile ta nap mai ai nia ra chu angoi wanga chu ti khopa tum chingin alo du ani ti a hriat chuan alom kher mai tum ching kei deuh hi sin lom ni nang ang nula mel tha ka tong chi hi eng nen ma a thleng ka phal lawang ka thok trek chung chuan i bula turin thei to ka chu a zelang alo ti ve boka dung chim taka in ko in ai nia ra chuan tum chingi mui sen vam hiam chu dimte a fopin chu buk zimte a chuan an zal dun tariai riaya atu khuwa alo var chuan tum chingi chuan a puan chu a thin bi mol mola ai nia ra pon a puan veng tha a tum chingi sam thur pheng chu chul mam sakin tum ching zing tho phana email thazet le ngai no be na muthaya ka hi ka valom tak em tin tum chingi chu a thlek ngoya tum chingi chuan ai nia ra bianga akut ni a domin ka ai nia i hlata ka du to lo eng tik lai pon ka bula reng ro o ti na pin ai nia ra chu a fo ve to vonga chuti lai chuan bu kongka a thanpari othian khar ri hi an hreta a thanpari chu bu kongka chuan alo ding renga ba deuh nia hian a khatia in kha karing chi alowa koron lut lak lo box sia atinia ya tum chingi chu alai kher mai ai nia ra chuan a pui hlei nem an sin hriat inayem tin a zot ngal zata thanpari chuan nei te reng mai ma se ka soi main thu thin thong hreturin in ril ru siam fel ma sa ula ati te a tum chingi chuan oi thiani han soi vat mai te thu thin thong te zong kan hriat ngai lo ani top lo chu lo ti soka thanpari chuan puk atanga itlan chuwa thei dana khan inu puina tlan chuak ini ti an thre chuak to a inu chu an mu ma che shem tura ti ane tin thlan tlang la silal fapa kholianan nupuya nei che tumin palai ron tir ani ome ipa chuan nei tir nge che atuma ai niara nen in chanchin zong hril tlang vekin ai niara an mu huna ti lum tur le tum chingi an mu huna thlan tlang lal fapa kholiana nupuya tan hon turin than tlang ral bai mi tele thlan tlang ral bai mi ten an zon ron to don chewani atita a tum chingi chu amit tuya luang zoya kanu keima wangin shemi turmo ka thiam lo ani ngai dam molang che ati vonga ai nia po ain humru na sakher mai thanpar la si te hi eng ang chi ange anne an la ka tang hian kan biri reng thayangem atita a thanpari chuan biruk na mun tur chu te reng mai ma se khoilaya tak nge ka hrelo ani la si te kal thailo na ani a chu muna chuan la si te rengin thil ti theina eng ma an nei lawang hringmi te ang tho an ni to don ani chu mun chu la si suak i soi ho omna kha ani a si suak ho chawin thil ti theina an nei awangin la si te tan kal him lo ema la si te reng kan kal ngai lo ani atita a ai ner chuan a that lo chu muna nge chuan kan kalang alo tia tum chingi chuan ai niar chu khoya nge a isia emni chu thu lawa hria po ni ila chu muna chuan hringmi angpon min ron zong du thawang tin kalkonga te hlei hlo don nia alo ti ve boka ai niar chuan in soi mun chu ngalbual kan laya kan khoram si ruam ngo ani chuta chuan ka u naw nu le pasal tha kap thio po an omani min pui hre hau lawang atita a tikhan than tlang la si le
pasal tha ai niara then som pariat na kan lo chiar zo le ta tin story kan chia dan style hi a ranin ka han chiar china heng ka han chiar ran na tang hian tha in ti zong kha min lo than sak turin ngai thatu te ka ngen cheu ani a thaber tur po hi ka hrelowa in ngai thlak du dan tur bera chiar kha ka du dan ani a amaro chu han chiar dan tur ber po ka hre chuang lawa tha in ti dan kha min han hri zel turin ka ngen cheu ani than tlang la si le pasal tha ai niara then som pakuana lungmak ngo tang si ruam ngo chu ninga vel zat kal hi ani a si ruam ngo himdam taka kal tur chuan film khur patopa film khur angai nge yang le than tlang in kara kal angai dawan ani tung chi le than pari te tan chuan ni khat leka thlen mei thei ni ma se ai nira ta ni ro ninga zat kal angai dawana ma se la sinula te tan po boruwa ka thlo chu than tlang in kara thlo angai dawana wangin a him lo zual le ani ti chuan ai niar hovin la sinula pani mer thazet zet te chu kilongin an kal ve ta a ni lenga an kal nu chuan a zan khatna tan bu kan sual ta a ai niaran bu ka sual chungin tum chingi le than pari te chuan ayan lo rel zunga ai niaran ria bu ka so zo meu chuan zan ria ei an lo pei ve chia boka chu zan ria thiang ku noya chuan mangai tele mangai tu te an leng za ani bere buk tuala chuan mei chemin an ai hawa ai niara le tum ching chu in siria la thuin than pari ero buk bang hengin a thutunga chutia an thut re thak lai chuan than pari chu abenga tun sha a ai niar pon than pari chachi chu en ranin a in rin ve ngal ker mai than pari chuan tlang ral bei mi te an nitlatin ka ria ati sapa ai niar chuan a chen pui chu in a in ring ngal ker mai a tum chingi pon thil om zia rethiam ve ngal wata nakina chuan la sitlang wal ral bei mi pathum hi an ron lang ta thuau mai tum ching chu a phuzoka ma se in siam ring watin pa ngai tak chuan a le ngal wata an zing ho tu ber ni om takian nang hi tum ching chu in yang mo tin tum ching chu aron pan mala tum chingi bul a thlen ma chuan a ma a than pari lo dingin kei hi tum chingi veng him tu kani e ka thok ve trek chhung chuan tum chingi i ruai lawang lo ti khar mai chu pa chuan ka kong dal tu tuka van duai an om ngai lawania ati ve khola than pari chuan ani anu han se la tinia alo ti ve le cher mai la sitlang wal zakmel za chuan than pari chu asat ngal suka than pari chu alo kiang zawa la silo kal te zinga an ho tu pa chu anui vura naw te u he nu po hi a mer thareu kher mai ani po hi man tel tur ani tin ai ner po kha anung chunga man kadu e kan lal fa pa kholian le tum chingi te in nei lai mu ve ngei ro se ati tamaya ai niara ngai da nani lo kher mai idu chu ti han tung chin la tin a chem chu alek chuak ve ta la si ho tu pa chu anui le vura hrini te zet hi zong an huai sar chen mang take khonge keima nge hian ka han manange o tin ai niara chu aron pan nai ngala ai niara po zam nek lo le ril rufim takian alo ding kun le khan mai ai niara chu
dim hlek lo hian aron sa ta sok mai le a chuan arang em mai le ngala ai nia chu apatek zo zawa aron chuk sa le tur chia chu rang mutuk hian chu pa ngong chu fik mok tum hian avei le ngal soka ma se ai nia chen chuan asat na thei tlat lo mai avei tlang fuwa rimota chu la siral bai mi po chuan ai nia tron ran zia le in sual thiam zia amu chuan mak ati kher mai ateu ther le mai mo hring mi ta zinga nang anga chuan rang om kala hrelowe ma se ivan duai ni ai ner chuak don ta ani hi tin ai ner chu sa fu nge tumin aron vele to fura ai ner chuan achemin alo dang tlewa ma se asa na te mawang chuan achem chu abung mal moka rang nutukin ai ner chuan apom chil ngal vata la siral bai mi chuan chutia ai niaran apom chil mai chu alo ring bik lo na samai hi ani a in keu tumin an in el tamat ngat mai than pari le ral bai mi pakhat chu an in sat ve soka chung lung zok om lovin an chem vai chu an in khak per ton zaka tum chi ni pon a thei top lo chu ve in chuti mea man thei ani bi tlat lo ma se la si ta zinga po ral bai mi ngam ani a tum chingi le than pari te chu a chan che zok ani zel thau mai ai niar ero a bei pui pa in rin ma a bo thluk nu chuan rang zetin a chem ken na lam a bana manin a kut bor chu thei to pin a han chu ngeng mai ai nia chu a che ran mawangin chu la siral bai mi po chu a che man meu lo ani bere a chem chu a thauta a ai nia chuan rang zeta sarin chu pa om zona chuan a sat ngal soka a khurum ruma a ral ta veka tum chini nun na tan chung ho chu an hlo om lo ti hria in than par zok chu pui turin a tlan le ngal zoka ral bai mi chuan than pari chu sa thluk tumin a sat soka than pari po lo in dang ve bok ma se a sa na te mawang chuan in dang zo lovin a chen chu a thlo teu thin kher mai aron sa le rual chuan than pari chu a tlo ngal soka than pari chaw to boxi chu a tlu jang thal hona a sa zom le che ai niaran a chen chu lo khak perin anek ngal soka chu pa ral bai mi chuan ai niara chem a mu chuan a bai pui kha ati hlumani ti a ringal maya mak ati kher mai ma se mak ti na hun anei re talo ai niara chuan a tha to pin a sat ngal soka la siral bai mi mu in ring rana om ve chu a sat fu thei bi khau lo a chema lo in dangin aron sat let ve ngal zok zela ai nia chuan a sa non le ruala ake pet sakin a phet hlut ruwa a thole main a sa zom le ngal sok boka ma se chural bai mi chu a tuan rang kher mai alo lum son zawa adin le rualin ai nia chu a sat let ve le ta sok mai ma se anung lama tang than parin a chen tang thleng roka thugin anung zanga chuan a vitlang hroya a khu chenga a ral ve ta veka tum chinge man tum to pa chuan tum chinge chu a kwa beta a kut nung lama elin alo phuar mola ai ner chuan thiana i thil ti lai kha chol san vatla a tha ange ati chang khola chu ral bai mi chuan a thiam te pani an thi to ti a hria chuan mak atin a lau thong kher mai tum chi ni honga a chem chuk tu in ron nai hani chuan ka ti hlum ve nga lang ati vim thaka ma se than pari chuan i ti hlum ani chuan in lal fa pa kholianan ati hlum ve nge yang che anu pui hual ani miawa
alo ti khawa chu la siral bai mi chu amang angkhel mai ani le mi ti hlum lo ula in om na hi khoya ma ka soi lawang ti in ai niar le than pari chu amel ton zok zoka ai niar chuan a tha alom chu ti khopa nun ila du chuan chingi i phur na kha phel ro le chumi zo a ka zo na che chang turin helai lungpui a hian i ron thu tur ani ang atile ta chu pa chuan man mo tak hian tum chingi a phur na chu a phel sok soka lung chunga chuan a thu ta vunga ai niar chuan helaya kan om ti hi in thasa em ni ati dam thuama chu la siral gai mi chuan ai niar tong dam thum chu mak ati khel me anin be zo chia an ma ni ti buaya ama ai niar tak phei chu tha tum kha an ni a ma se chu ti chunga odam thlap ala mang thei chu mak ati in hring mi te hi en niam vek ngot mi an ni lo ti a hrethiam ngal mai a an om na chin an hriat sa lo thu le ton sabopa in tong mai an ni thu in a changa ai ner chuan a hriat du ang te a zo zela thataka lo sang ve zelin kholian chuan tum chingi nei nge a tum dan te ran dei mi pathum te te a in kopin mun tin ram tina an zon thu te si ruam ngo chena an zon thu te a soi ta veka than pari chuan heng tin nge kan ti ang hetia kan kal san mai chuan a thian te ne na engkim a hrilanga kan chan a chevia wang kan ti hlum mai don em ni ang ati cher cher mai ai ner chuan ti hlum la lowe anun luta in pele kan hriat du ang po min hril vek ani a kan ro se maro chu i thian te ne na engma i hril tur ani lawang i hril ani vai chuan i lu kalange nge yang atita a akut nung khirin an kal santa a zan thun zat an kal nu azan lina chuan hariabu an suale ta ai ner chuan amumanga thinglam khokang vut vut hi amua atuk zinga tho chu angai a thalo khel mai ma se patlinga pumpa mumang wanga angai ti that lawa om ti nom lo ngot chu angai dan ani lo viau thunga ma se a cheji a atilanga ni che kang chu tum chingi chuan ai niar tukin i khosa zia chu inwam sam lo nge i tho thang a thalawin imu kurun mai ati suwa phonga than pari pon lo tui ni in ni e ai niar reru kap tu nei ang ho ine alo ti ve zata ai niar chuan la sinula te bula khosak me chuan thuruk nei har dod le mai kati ni e thil ho tak ani na in nizan kamuma kan khuwa thinglam kang vut vut lai ka hua nu nau te chapri ka hrebuka tual laya ruang thang phung ka hmu boka ni ka ngai a tha thei me ulo ani bere ti in engma zep lovin a hril ta veka than pari chuan ani sumole lungai ma tu che chuti anga ngai that lo nan i man chuan kha tum chingi a omalong anin i ngai that lo na chu a fin fia sak thayang che alo ti vara ai ner chuan a ho e mai mumang ve mai ani kha engma ani lawang tuk chuan eila kal le vat zo kang ukhai na to ka chuan si ruam ngo kan thleng to don ania enti phur lui ti hria tak hian a chevuta tum chingi chuan ai niar idu phot chuan ka fin fia sak thei reng che ania alo ti hrama than parin ma se a fin fia don chuan i thi sen farkhat anga yang tin vo in mi lenga kan chol pui le phot angai bokang a chan chu a thil ti theina a man na san don wangin a chaw le don ani alo ti vata ai ner chuan tum chingi chu en kalin chu tiang thil ti theina chu in yamu ati huwa tum chingi chuan theilo ila
lungmak ngoa I local don ti po ka hre theina alo ti mai a ai ner bok chuan eng po ni se thinglama chuan pasal tha ai rang ate kap zam ate ka u ai thura te po an omalom ngai tu om man ni lawe si ruam ngo thlen vat itum zok peng u atita a tuk chuan ei khama chuan si ruam ngo panin kalan rem le ta a thinglam lal ina chuan lal le upa te an thu khom thapa lal rang chuan chuan kan phul mun ho chuan an tlangwal kan man te chan chhuah tumin anon thok chuak ngei dona thei tok chua kan in ven thiam angai dona ni pasal tha ai thura kan neya ral ven lam chu ani hian adu angin lo boi pui se a thamai lom ni ati dap dapa upa te chuan tha an ti thu an lo soi ve cleara upa tlang rung chuan a ve bel pakhului luin a o athian le khura lalpa kan ni man te hi ron tlan suale an tumngut angemu chu an lal thoron ken tu te soidana khan asirukla a anon tho chuarup mayania karin ni ati chuara upa lian rima po chuan ningot mai khang ho kha an thin aramin an ter at maya phul mun khotui liak ngang an ni buka an non che thoi karingani alo ti ve bawa lal rang chuna po atui bur mom suatonga pik puatin keipo upa lian rima soi kha karin ve dan chia ani rei an rialin karing lawani pasal tha ai thura hian ral ven dan tura po man vat se acha in karinge ati ve boka pasal tha ai thura chu an en thapa muang ban char hian keini thinglam te hi kan van nei le a khuwa kan sa lai tang reng khan ral ven ol som na lai thli thlai ta reng kha kan ni a thing simwal pal tlang lo khu chuan thinglam alu theilowa khulaya bok khuan chan khan chu siam le ila a tha in karinga ati dapa thinglam khobul thing simwala chuan thinglam varo ta chuan ral an local thula an lo baina tur chu an siam tang le ta a chulai hun chu voi tam in baina mual alo ni to awangin rimpo athang hura ro thar doi zep deuh te phei chu an mani in an kal tlang ngam lo thin hian ani du to ka chan khan an siam no chuan thim dona an zo thei ta a tlangwal som rual zep ral venga in da in val upa lian thangale chau thiang ten an ven pui boka chu zan re ri noya chuan thinglang val ral veng te chuan an lom no te mit thla a sebra tuin tu lom no nge mer tha in soi siam ni om tak hian an ri le lu a chutia thlambuang farhana an ti mam lai chuan an hnulama phezeu hi chau thiang chuan a mu man zawa amit lenin chu athil mu chu thing semwal le an ven buk in karani a chutia a en ring lai chuan mi hring ruang am thing semwala atlan lut zok hi a hule ta a chal thiang chuan mak ati kher mai thing semwal le an ven buk in kar chu in au phak ngor vela hla hi ni a ven buk pal tlang lo chuan thing simwal alu thei si lo chaklam lungbang sang em ani a thanglam ero kham sang zet ani thunga an ti tuil tuk hian ra local hreloin an lo hual vek to zok te hi ani mayangem ti in chal thiang chuan angai tu newa athil mu chu midang hril ve in thing simwal lama mi tlan a mu chu en fia adu ta a valupa lian thangale tlangwal pathum ten an zuya thing semwal chu an pan tha thema ven buka tlangwal panga te chuan lo thlir thapin le lama aral an lo kal le kal lo an thli thlai reng boka chal thiang ten
ven bu kan chu san fel zo tia chuan mi pakhat bok rak zut zut hi an hmu le ta a chal thianga chuan so le ti le u marual ngala thla eng rui nuaya bok rak zut zut chu azuan phatre tuang ti oma chuan leya alut ta dai mai chal thianga chu ading chota angaina relo kher mai leichunga alut lai kha a hmu nge ya ma se alu na lai leichu engma kuale danglam a om bok si lo a hel ringota midang po ron thlengin khonge a om an lom ti sap sapa sal thianga chuan helai leya hian alut dei ni alo ti ringota mak an ti tlang kher mai valupa lian thanga chuan mai chuan hringmi emo ti na kalaya ati hluka chuti lai chuan ven buk nga kho tlangwal chu an rak ta thot mai sal thiang te chu an hoi rual thota valupa lian thanga chuan enge ni ta ti in ven buk lam pan chuan an tlan ta ngala midang pon ron umin ven buk an thlen dona chuan tlangwal ho chu ven buk atang an ron zuang chuak supa sal thiang chuan enga tinge ati tuara tlangwal pakhat chuan tuklo lal fapa sang ber khan alubungin minvom ati maya mak anti kher mai tlangwal dang zuang chuak te po chu an lon tlan khom vata an khur zoi mai le ngal chal thiang le valupa lian thanga chu in thurua lang hrimin ven buk lam chu muang changin an pan seta ma se engma mu le riat an nei talawa valupa lian thanga chuan tlangwal te chu kawin engma a om lowe local ro ati nu chuan tidui hian tlangwal te chu ven buka chuan anon lut ve ta a ti a har ta deuh aniange an thungoi thapa an hoi tang hra loma nakina chuan ven buk chua chu nazat hian aronin do pong ta zok mai tlangwal te chu an tre thota ma se are le ngal deya chu tiang chuan akha tokin bang arik lo le chung lamari ropui chuat ribok akha tokin tlangwal then khat chu an tre thot tamaya zanlai ar khon hun oma chuan thing semua lu dona ruang am ding reng hi an hule ta a sal thianga chuan kan sang dara thla mai chuan mi vati buai rei ta ve khonge lo om te u keima sal thianga hian ka han fia te ang tin atlan panul nula valupa lian thanga le tlangwal te chuan an en thapa sal thianga a thlen dona chuan ruang am chu thing semuala atlan lut ta dei mai sal thianga po chu atlan lut ve zela valupa lian thanga chuan chutia tlangwal om ve thupa ama chawa sal thianga thla fal chu ni thaya helovin sal thianga chu a zui ve le ta a valupa lian thangan thing semual alu dona chuan sal thianga ron let le chut nen anin tok hlola chuti lai chuan ven buka tlangwal pakhat hian khoimo thiana middle tung lote irite mai tin adara cheltu kuchu the thlak sak tumin ahan khoya alo vot vura a the thlak ro chuan a malama mi te chu mi pasari annia anu nu dara ding ani ti ai ra chuak ta thut mai a tong ri sia ron le hoi te chu an tre thota ven buka tang chuan an zuang chuak ngal supa tlangwal chuan lau chung hian anung lam chu a han mel de tia sang dara alubung poma loading reng hi a muta thut mai a khur zoya a thei to parangin ven buka tanga zuan chu hi a han tuma ma se a puan vena pottu anom ti hriat tak hian ven buk chuata chuan a thal hona a rak ta teng tung mai valupa lian thanga le sal thianga po anon tlan let ve le ta hloka ven buk an thlen chuan a re ta thap loi si
chal thianga chu a thin rim to kher mai sang ber I dam laya miti buai du tok lovin I rau thla po ila chim om hle mai mo I mi huwa chu heta hi ka ome local la miron machon ta che tin ven buk to la chuan a vei thawa valupa lian thanga chuan chal thiang khatin thla an chaw ngai love a thalowania alo tivata chal thiang chuan ka hlau hlek love angam kalama a chaw ka chawe alo ti saka nekina chuan thing semual tontira meeting hi an hmule ta a chal thianga chuan ti hian lo om ta ula tuman miron zui suang cheu tin thing semual tontir lam chu panin atlanta puata tangwal ho chuan an thlir ta thap mai an thlir lai ren chuan chal thianga chu ading chata che ei lovin ading tareng mai valupa lian thanga chuan a eng ti ta chuni mo a hlau lo hle khan ka hresi a adin khong tak reng mai chu khonge adik don lo tlat mai tin atlan vele tangala tlangwal te po chu tuma buka omngam omto hek lo le thing semual ton tira chal thianga din na lampan chuan an tlan ta huka valupa lian thanga atlen dona chuan chal thianga ma a ding chu aral riaya valupa lian thanga chuan chal thiang eng iti nge ni idin ngoi vung mai ne atia chal thiang chuan sang dara thla ani hlek lo pimanji ki zo kani ati zoi sapa valupa lian thanga chuan e khai chuti mo ani chuan thil tha ani hok lo mai man kuninu chu eng tin nge a omang o ati ta vonga tlangwal te po an lo thleng thuaya ven buk lama an kire ta diala chumi zan zet chu thing semual ton tira man kunginu thla ai la ranga ven buk lama sang bera thla chuan ati poison khuwa boka sukchen zeta ni aliam tora chuan phulpui walru te pon zo khuwa kholung do an thleng ve ta pasal tha lai boya chuan thing lam ho chu zo khuwa tenen hian in ti thatap thin kha an ni a ma se tuna ero anin mel mak lai tak ani a man tangkai kan tum tur ani ang atidap dapa zo khuwa chuan lutin lalin an panding ngal zara pasal tha lai boya rem ruat angin tlangwal somnga zaten zo khuwa khomi puite thing lama kal tur vengin tuma khuwa chu asanan phallawa zo khuwa lal in chunga chuan pasal tha lai boya le tunga mate an thukhura lal thangmanga chuan in lo om khup le mai eng ti tura local nge mo in ni chi ale a hantia lai boya chuan kan thu I lo hriat to kan lo ringa thinglam bei tura local kan ni e nang le I khuate hian mi pui donem ati ngal khola lal thangmanga chuan kan wal rote an mang thela an ni thinglam tlo chelai hi ka hmu chak ber chu ani e alo ti ve boka lai buai bok chuan a that lo chu zan ina kan bayang kan ma local te kha eng tin si ange thinglam ho hian an lo bei ni avotu ek che an tiang deuh kha an ni tlat zel mai hi thilmak takani lalpa ruang manna ina yani chuan mi han hrilla ati zom zata lal thangmanga chu a phur sur kher mai ruang manna chu nei tuke tin a ruang manna chu a hril mola a har sadeu dona ma se lo cham mai chuan beitang ila thinglam pasal tha te hi ral hral zet mai an ni a kan phim phur le angai dona ni thing semual atang lut lovin thinglam soi kul tu khamrang hi kan lon chuak don ani atita a pasal tha lai buai po chuan lal thangmanga ruang manna chu
tha ati khel mai atu zing varwala thinglam bei tur chuan ni avan lai zol ta mo tia zokua chu chuasanin phul mun var rual zathum zet te chuan thinglam an panta a tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then som pukuana kan lo siar zo le ta tuna tang chuan story hi zankar thlaka apthin ani to dona zantina regular taka kan aphian aphuai luaima ma thina tlema thei top so uluk ve deuin zankar thlaka apthin karantum to don nia than tlang la si le pasal tha ai niara then som ni na thinglam in zan hi chuang omna kho chung zona chuan chhum cha tak hi a in zar phara ruwa sur tur ni om takhian khuwa a ngim ruya upalam deuh te chu man kungi te ina chuan anin lu chhok zuta man kungi no manzi ki chu a mani thing semwala a thing phoron hole chu a khuwa a sikringot maya natlok le I omlovin a khosik a sang ema a tong vai ruai mai ne man kungi chu a bula thuin a mitui a tling piawa manzi ki chu bol puin a khosik sang tuk ti re de nan tuivota puan chi a huin a de sak renga a tong vai thu soya chuan thing semwal lam ngo hi a soi le ngala mei thai mei ma ni se lar rang chuan le upa te po manzi ki chin chang nei venin man kungi te na chuan anin lu chhok zuta lal le upa te chu lal ina chungin an ti mam mama upa lian rima chuan atui bur huama a ngoi ti zum pu din kan manzi ki nat dan chuan ka ngai ati thalo hle mai a tong vai renga thing semwal alam na samai si a nimin lam khan eng ematak diklo a omani karing mang take o ati vonga upa tlang roman lo tui ni vein ani ngot mai hetiang reng ani chuan zanin chu kanwar zo to ngut ema chu kei ka ngai dan chuan a thla ko sakanga ni alo te ve chuara lar rang chuna chu har chuak thup ni om takian e khai ani take mi te mang ang me ma an om lain ka ngai tua chua thailo I ngai tua chua ka ne manzi ki hi mei thai mei ani a chung khat leina bel tur nei lo alo ni bok nen eng po ni se ai thur manzi ki thla chu I han ko sakre reng don em niang atita a pasal tha ai thura chu an en thapa chu tiang ni khuwa han che chuak tura chuan pasal thadang te ain pasal tha ai thura chuan rin la lo bera ai thura po chuan ni tuke theito kan chu ve niang chu alo ti ve mai boka man kunginu thla ko tur chuan ain ruwa man ta a thing semwal thlen chuan eng thom ma riat anei tlat lo mai ven bu kami te pon an lo en thapa ai thura chuan manzi ki chu a han aw lo lawa ma se eng ri var ma ngai bel tur tak niang po riat anei ta tlat lo mai ai thura po a be dong ro ker maya thing semwal a chuan alut ril dewa si te tak te hi amuta a han bi ko thata chu si chhunga chuan ke nia khi amuta ama ke niak nen a en milin a thlek wanga manzi ki ke niak nge ani aring ta manzi ki ke niak ani vai chuan chu si huai chuan aman ani nge yanga a boi thlak le do ne chu tia ti dan tur ngai tuwa a ngoi veng lai chuan sal thianga aron lang hlol mai sal thianga chuan pimanzi ki a cha thlak thu aron thil tamaya ai thura chuan
ava poi mang ta ke o man ku ki eng tin nge a omang ne a zia lo le mai ati vong vonga varolin ai nir chu a tho them thema nula te ro an kal chaw deuh ania nge an lamu tui mel kher mai ai nir chuan ai relin a phivat vata ei rel zo chuan khuwa chuan turin thingler sang zata hian alon ta a han thlir wang wanga an pia tlang chu ngalbual tlang alo ni reng mai lim zatian a chuk le ta sok soka nula te po lo tho chok to in an pia lok tlang chu ngalbual tlang ani thu te a hril dun mol mola tuk chuan ei kama ngalbual tlang chi pa ngalbual khoram to a lutin si ruam ngo panding ngal an tuwa chutianga an kal thei ni chuan tlai ni tlak rual vela si ruam ngo thlen man anin be seya ni avan mai zo ma devin ngalbual kholi chu an thleng ta ai ner chuan anin omna te fangin ngalbual an chu san khan no pang thing noi phum rual chau ka alania ma se chiang takin mun hui te chu a rakil kela chutia mun hui le nun hui ngai tuwa a hoi veu nalama la siral bei mi pahnih hi a muta thut mai ai nira chuan a ma a la siral bei mi chem alak sak nge mai kha a phor chhuak ve ngal zata than pari le tum chingi pon ron hu ve in ai nir bula chuan han ron ding ve ngal vata than pari le ai nira chuan tum chingi din li in la siral bei mi te chu an ma chon taran mai chu ral bei mi chu aku kreya kil tin atang chuan ral bei mi an lo chok ta supa a hnung bera than tlang la silal tum chingi pa nge me chu thin ring meng dur khui hian a ron chuaka tum chingi chuan a lau kherang mai nuai lam a bi ngara tum ching ka thu zom lovin heng thleng kan kal ta ni a so khok ang da khopang le than par nangpo kan la si khopui i phat sana wangin i tur ne bi khau lawang naw te u hring mi ai ner kha ti hlung ngal ro u ati zom ngal zata ral bei mi chuan an ron nei ta hriau mai le ai ner po in ring ranin ading kun le ta khan mai ron nei ber tu chu rang zathian a hong zona la si chem alak sak nge mai khan a han ve ngal fura ma se la si te jinga po ral bei mi meu chu ai ner tron ran na chuan a sat fu ngal mai thei dik lo tlat mai midang pani hian an ron dei ron ve ngal zata ai ner chu rang lutuka zuang zovin alu in veng ve thei zela a chem man le a in ven thiam dana chuan la siral bei mi te chuan an ti hlei thei ta hlek lo mai than pari pon tran lo kho ve in a lo bei le ve fata ma se an tam ne wang chuan rei tang zo lovin an nung khir mola tum chingi ero apa bula an hruaya kut nung khir thawin ai nira an bei ron lai chu an thlir thapa ai nira chuan bei let na hun nei lo ma se a in veng thiamin a chuan rang boka an hual to ringota pakhat chuan i bo ron mai ang ti in a ron bo ngal roka ma se film khurna hlo ngai lo pasal tha ai nira chuan a chen lo vei zukin chu la siral bei mi chu a khu chema a ral ta veka midang ron nei deuh te po chu alo sat zok boka la siral bei mi te chu an mang ang rukher mai ai niar po bang big lo chutianga an bei ron reng ani chuan che sual hun nei ngei don hian a in hria du ni se asahim nan a in thiar filim thei ti po hrema se tum chingi tel lawa nun man ai chuan fam khua loi mei kanuame ti ve ngat kha ani a chutianga an bei fat nu po a an ti hlum thei tak si lawa chuan nalpa chuan naw te chu a ko khoma
ai nira chu a in kala vala to ikhir he mai ke hi mi han ma son ve le rente ti in ai nira chu asat ngal soka asat na bok aniange ai nira chuan a chengin loin dang ma se a nung tol dor thei hiala lalpa chuan hrini tele la si te hi in sol na kan nei lo nang ni anga rei lo te dama thile mai kan ni hek lo ati phiara ai nira chu angoi ngala lalpa bok chuan tum ching hi thlan tlang na silal fapa nu pui tur ani a lo in rol lo tur le in tiar fi him turin ka ti che a ngai dam ka dil na che ka chem hial ka pe che ni kha ma se nang chuan du lovin i du danin i oma ka du dana kom ve ngai ta thak mai khaile ai nia lo in ring ro le ka cha chan do ne tin ai nia chu aron sat le ta sok mai a chuan rang kher mai le ngala asat na boxi ai nia chuan alo in dang man ram chau ani bere chutianga reife adin bei no chuan ai nia chu a chau tran ta de mai lalpa chuan ai nia hun ka pele ang che kalwang wangla ron le to ngai suang che ti chuan inun ka zu ang che atita ai nia chu angoi ranga lalpa bok chuan kal ro le kanau te po hian engtin ma an tilawang che satin reng idu ika ka phalanga ti chuan hringni te zinga nang tluka sa na theile ro pui an om lawang ka siam lian don che ne hringni te zinga i mei chidu ber ka pe bokang che tum chingi kal san la min ti boi to su atile ta tum chingi chuan mit tui tling piawin ai nira chu a en tloka lalpa thu soi chu thlan na takhi ani boxi tum chingi chuan ai nira o ti mei ro ke chu kani ni kalo ni mei ta nge ati zoi raya lalpa chu nui lui ti hriat tak hian anui huwa ai nira idi tum chingi soi chu i hriamo ani pon kal turin adu che ni chu atile a ai nira chu adak chuaka lalpa ka du le mamo chu ka nei kim vekalom ka nei to te jing mi po lakran ka phal lawang lalpa idu dan tak chuan han che ta che alo ti ve ta cher mai than tlang silal chuan ilu lul hle mai ka ti chu ti khopa thei ve tok nia in hria chuan a tha lom tin aron sat le ta ai nira chu rang zeta person le in a person rol chuan a chem chu a ve ngal zoka la siral bei mi zinga po lal meu ni lo se zong ai nira chuan a ngong a chok man nge yang ma se lalpa chu lo eu zukin ai nira chem laka chuan a him shama ai nira leya adin rol chuan a han sa zum le ta ai nira chuan a chema lo la levin a chem chu anor deuh soka lalpa om zona tak chuan a chem chuan a chun tlang teuh le kher mai lalpa chu sirlama a in herve zoka a tum ni nan ai nira laka a him le ta lalpa chuan ai nira che than lak dan dang ta nei chu mak ati kher mai fin khuru zathian aron nei le ta hriawa ai nira ero che lovin ading kun le khana ai nira in rin lo lai ni oma a hriata chuan a om zona a han sat le ta zoka ai nira chu rang zata leya lum tolin ading le ngal zoka adin rolin lalpa hoa tak chuan a chem chuk to in i chem kha thlola che to hleksu ati vot reya chu thil thleng rei lo lutuk le thleng rang lutuk chu makti in la siral bei mi te chu an ka hawa hring mi te aya in ngai chung nung ni ma se hring mi pasal tha ai nira laka chutia atlom ta mai chu azakin atlom mai kher mai ma se
anun na chu ai nira kuta a om to miau bok si re zitin a chen chu a the thlata a ai nira chuan la siral beimi midang zong zong po chu an hriam the thlavik turin le an the thlalo ani chuan an dal hmong chu zaya a vo boka lan chuan ai nira ti dan chu du lo hle ma se ral beimi te chuan an zom lo ngam bok si lo tum ching le than pai te chuan ral beimi som thum zat te chem chu lo khowin ai niran lal ngonga chem chuk tu chungin an kalta a chuti lai chuan an kalna tur kong tuma tak chuan thlan tlang la siral beimi panga an lo lang thup mai than pari le tum ching te chu an ngonga chema chuk tu in an din hual ngal thapa an zinga an ho tu pa ber chuan ai niara chu en wang wangin nang himo ai niara chu iche tho dan chu hringmi te ti om to klek ani reng khamo lalpa kha i thla lo ani chuan i thian than pari hi athinga lang ati chang khola than pari chuan ai niar thla reng reng su tlan tlang wa silal fapa kholiana ani hi damin a chu hlek lawang che isahim na tur zong zok ro alo ti long loma kholiana chu ani huwa huwa tum ching chu ko betin ai nia tum ching po kakuta a omta engti kong poin katilung nge yang che lalkha ichu ani chuan than pari katilung lawanga ichu lawani chuan in patni in thi ang atile ta ai nira chuan a en ngara che tho dan tur awan kher mai ma se tlom ero atum lo bura muang ban chal hian tum chingi le than pari kha chuala lalpa hi ka chua ve ang ative ta kholia da chu anui le ka vura ai niar du thlang thei ini lawa in soirem pui thei mingai emni tuna hian ka bel chhung sa ini ti I in hrenange ti in anui lui le ta wara ai niar po athin rim khel mai ma se engtia hanti vak ngaina om hek lo le tum chingi la chu atapur to mai si than par zok chuan kholian ke hi lalfanu tum chingi veng tu kani a lalfanu du lo chung nei lui I tuma wangin thi thlenga in bei turin ka chawa che ati ta khol mai tum chingi chuan nilo ka thian nilung love I thi pha dona sin alo ti long loma ma se than pari la sinula te zinga aral beimi ni phangat chuan athil ti chu thul atum mel lo kher mai kholiana po chuan a tha alom thla ru atingal tuara than pari chu ai niara lama kalin ai niar kanin bei boilain tum chingi hruaila in tlan wang don nia thei top chu in lo chel khomon ka tum don nia tin a ri ru sa ai niara ma a om lalpa chu en le kalin lalpa ni han thathiam hra mang che za omna tia kan utok tur won ve hi zong za omna ni lowin chapo na mai ane ke chuan kan ti tur len suale ma ni dikna hum tura thei top chu angam te hi ni za om an ni in ka hria ti in ain hera kholian chu a ma chon ta cher mai chutiang ema than parin tum chingi tana anun hlan a huam zia mu chuan lalpa chuan mak ati in angai tu athui kher mai ai niar po chuan du thlan tur dang nei to hek lo le anin bei buai ve ele tum chingi tlan pui tum chuan a in ring ve tarana kholian chuan nula I in ring mo ti in anui le suka than pari chuan rum zata milin asan ngal suka
kholian chuan achema lo la lewin akut veilam chuan thanpari kut veilama manin akuai her soka thanpari hmonga chema chuktuin akua bet ngala chu thil thleng ranglutuk chu mak an ti tlang kher mai kholian a tron ran dan em chu ai nia po chuan a en ka hawa kholian bok chuan nula isam chu arim tui kher mai kalaka hian tuma an la ding chuak lo ania thlan tlang la silal faparal beini pasal tha kholian laka tuma andam chuak ngai lawang tia aulung lungin thanpari chu anam tla thuaya thanpari chu athin rim kher mai ai nia chu aron mel zowa muang cha nga dingin athanai zong zong som khomin athai to parangin kholian chu asat le ta zoka kholian chuan rang zatian achem chu lo khak per zoin angonga bok chuan achem riam ke vur chu achuk to le ta nga la zata thanparin kholiana akin phak lo dan em a chuan ai nia chuan tlan chu hun an nei thei don lo ti po a tha thiam ngal maya thanpari chuan kholian kan lal fano hian angai na hlol lo che ni nei lui tum lo hian thla zalen meiro atifaka kholian chu athin rim kher mai thanpar ka za ngai na midil don emo ka ti lain chu ti te a mi han ti chu ni thi idu tak tak anemo ati ta sur mai thanpari chuan kholian chema chuan chelin ain her zoka akut le lama achem ken chuan kholian chu asat ngal soka ma se le siral beimi pasal tha kholian chuan achem phi thotin thanpari kut tang chu abung ngal thota aron sana chen lo la lew le in rang lutukian thanpari ngonga tak chuan asat fik ngal moka tumching chu arak thota thanpari le nei to lo lei chara tlozoi nuam chu panruakin abo ngal roka atap ta homa thanpari ruang chu akhu chen chema aral ta veka chung thil thleng te chu aran mawangin thanpari soyang chuan ai nia chu acheman lawani ai nia po athin rim to kher maya kholian chu ai en kala lalpa achela chu thain kholian la siral beimi pasal tha ini tak meu chuan hringmi pasal tha ai nia hian thi thlenga in beya ka chawache ative ta cher mai tumchingi chap hom chu mingkokin nilo ai nia ani thailo alo ti chula la si te khovela chuan thlan tlang la silal fapa ral beini pasal tha kholiana ani miawa insual athiama atron rang em mai hi la si te khovela mi ta hriat a hlona berpo ani renga kholian chuan hringmi pasal tha ai niramo ingam ngam kamame hringmi mai mi han zo chuni tin atlom la kher mai tumching chu tlan vatin kholian ma chuan a thing thia kholian khowai takin ai nir hi kaltiro kumkhua atan inupui kani ang kaltir samro tin a chao talom loma kholian chuan mai vurin tumching mel thate lom ha dam mai te hringmi mai mi han zo ngam ngot po hi thina thamani sin tivin chakin tumching chu anam thlnoka ai nia thin rim chu aming sen rama hringmi te hi ingai ang mot chu kan ni loe han che ta che ma se kalaka itlu ani chuan inaw te hian mi boi zui to tur ani lawang ative khawa kholian po chuan ni to kele nang hringmi laka katlu ani ngat chuan kanaw te hian an khoi zui lawang che tumchingi po inei thayang tin hringmi laka tlom chu atum lovin a in ring to kher mai ai nia chuan a chem chu nget zata humin kholian chu apan ngal cher mai le
pumrua chuan anin tia tok viawa ma se tle min kholian chu alian zok emo ti tur ania ai nira chu a ar telepon ve thunga kholian chuan chuti fokawa hringmi ai niran angam mai chu atlom la in athin rim kher mai ai nira chu ron sat ngal sokin solek lo hian asa zom ngal sok soka ai nira chu lo person zo zoin a khoi le tu hau lawa chu tak chu kholian a thin rim ti zual tu anita ai nira du thu sam ero ani thunga thin rim luata film khurna tla chamin in veng lo lekin ai nira chu asa zom ngal sok soka ai nira chuan a person rolling kholian chu a veilet ve ta zoka kholian a chuan rang zat chu a person ve ta zowa liam tuar omlovin anin thathen le ta kholian chuan hringmi ta zinga chuan a che thei ber pol ini ngei don hi le kalaka i chuak kher ero iwan duai kher mai tin ai nira chu a tham lo kher mai a ai nira chu nui sukin la silal faparal beime pasal thave lem hringmi tona itlutur hi zakle angche ati ve khawa chu tongkam chuan kholian chu ati thin rim zual kher mai aming sen ruma ka that ngal don che tin ai nira chu na zat zatian aron sat le ta sok mai ai nira chuan a chemin alo in dang ve ngal chata ma se esa sualta kholian a kut thlak na zia chu dan ne ruang alo ni top lo mai ai nira po chu a thal hola chuan rana mingcher kholian chuan aron sa zui ngal zata ma se hringmi pasal tha chuan rang hing thang ve tho ai nira chu alo lum son man ve tho mai ai nira adin suale chuan kholian chuan amel tur khaya ai nira chuan kha zong te kha emne iti thei tok chu an tile sala kholian chu rang lutuka ron tlan thei zokin ai nira hmong zona chuan a chem hriam zat chu a vei ngal zoka a chuan ran mawang chuan ai nira pon aron phezok a muman chau ani bere ma se ton hriat lo nei ve nup to le chuan rang zat ai nira chuan kholian aron tlan phezok a mu rol chuan a thei to parangin a kun niam thuta a kun niam rol chuan kong chen vela a chem chu a vei ve ngal zok poka kholian chu ai nira hnung lama atlan tlang zoka adin rol chuan adol chu adom vata makti mel takian ai nira chu a en tloka a khural ta chema chu vele tumching chu ai nira lama tlanin ai nira chu apom thlopa tlan tlang la seral beime palita zinga phanchang ber chuan tilum ve nga lolong u tin an pali chuan ai nira chu anon pan ve nga la ai nira an beima che chuan du tok ro u ti fiak thak ri an thata ai nira te bura chuan than tlang la silal chu alo ding renga lalpa chuan la silal fapa pasal tha moving thu atiam to a in ti lo tling ne tur ani ang tin tuna tang chuan he kan thu boile in ngil ngau na zong hi a to tur ani lo ai nia kan lo ring dik lo sia wa che ne hringmi te nen hian khosak phung in ang lo hle mai la thian thatak kan lo ni thei renga hringmi te hi in lo ring tlak le don lo ni han thithiam samla kan la si khopuya lokalin tumching ne enin karpo kan soi fel don ania atita a tumching le ai nira chu anin ko awong vonga tumching chuan thanpar izara remna thlengta asin he hun hi han hu vela o ati vonga thlan tlang asiral bai mi te chu an lung oilo kheron mai an lal hmena thuthlen hlan ngak le lo takin an kal ral ve tariai riaya
thing lam khuwa chuan manzi ke ruang an phum fel nu chuan nu le pa te zan lama leng lutin tlangwal then khatte ral vengin thing semol lama an liam thlale ta a ma zana an thil ton wangin pasal tha ai hrang le pasal tha kap zam hoin tlangwal som ni zet an kal boka thing semol an thlen nu chuan ru a mi seng senga chhum lei vak an se hle boka pasal tha kap zam le pasal tha ai hrang ate chuan chuti anga khuwa om reng chuan ralemo sapui emo an hnai thin ti an hriat awangin in ral ring renga umin mit an len ngun khel mai nakina chuan chhum lei vak zinga thil dum nel ron kal hi an muta aron lai zela mihring aya niam deuh mihring aya lian si hian an hmu an ngoi thapa an thode de ani bere a hma zana an thil ton tenen eng emaw tak an tong le ngei dawn ni in an ngai thapa kap zama le ai hrang ate chu dak de in chu thil local chu silain an tin rana alo nei deuh nu chuan kap zama chuan ekhai keipui ni rengin alian kher mei le ngal ati sapa tlangwal te pot venbu tang dak chokin an di thapa keipui local zan chu ading chata nim le thing buk phena venbuk an sak chu aron thlir ta deuh mai ai hrang a chuan kan rim a hria ni dawn so khunge kan kap le top ange tin keipui zak do tak chuan atin wanga a kap dawn ti a chuan keipui chu a ke hnung lam chawadingin a ke hmalam chu a phar ta du mai le tlangwal ho chuan a hma zana mi ang bokha ni ve ngei dawnin an hria an hlau kher mai kap zama chuan ai hrang kap lo mai te ral an lo hnai pal hlo ani chuan kan chan a chhel tuk palange min bei an tumte ani lo chuan i en liam mai te mu alo tia ma se chu keipui ding vua chuan du tok mai lovin a ke hmalam chu a thlak thlale a bula chuan mi pakhat hi aron kal nala venbuk lam chu aron ko hu tamai tlangwal ho chuan an hlawin an rap kher mai ai hrang po chuan a en vunga keipui zak do tak chuan a kap ta dura tikhan than tlang a si le pasal tha ai niara then som ni na kan lo chiar zo ve le ta